ole thon thu thar lam tak mai ruwa tham lo ngai thale ang o amasa in he channel hi ila subscribe lo ani chuan khongai taka min lo subscribe sak turin I khongai na karon nge na like le comment te min lo pek saka a link share dar kong ate po thei to patan min lo la pui turin in khongai na thin lung takin karon nge non le ani atel lavin ziak tu ember ruwa chu asur cher renga street light na chun ena lai taka chuan khur beu chungin amiliai chu ani hliap sen ne na lo dinga rang takin katlan thuaya ani chuan min lo nui sen mai ke chuan thinrim hmel zet hian enge iloti hole vatro nang nen hian soitur kan nei to lo kan top vek to kati a abana chuan vuanin ka kalpui dora taxi chu phardin tumin kaban chu kavaya ka lung boka ami chuan kaban vei chu aron vuana atha e iduang chuan kakal nge yang ma se reilote chau ibula minom ti ro reilote chau ani ang ati a amit meng poisoi lo tak chuan min mel kiawa ka chung rila chuan in thiam lo na in ka khat nga la ma se ka tilang tu bik si lo soi tur inei chuan soi vatla ka mu phak lawa kalbo vatro ti in vin tak hian ka changa amita chuan mitui atling kiawa ka en vele chuan amitui chu ka mu lavin nuailam chu amel rana ka ngai lutuk che I mel mu le ka chaka ka in sum thei lawa ka lo ban top che ti in nuk ul deuh chung chuan ka oma beitumin ka kong chu aron vuana akut chu kala thlawata enge moi riat le ho vatla atha ang ka thla ang che ka ti a ani chuan I taxi in min lo hruai dona londona ka kal le angai to a in lam le ta min zui ve du mai karinga ma se a thlak ti ro ka kalma in voi khat chau tal ka kuwa thei cheang em ti in thla mel tak chuan min ena ma se chan po ka chan ma chuan taxi chu aron thlenga driver chuan emi hne na chuan kapi karon tlai si a flight inang mandu ani chuan kan kal thuai anga yang aron ti a ke chuan kal lo tir kha ka du lutuka ka in sum thei lawanga ka kuwa betlat mayang ti te chu ka hlawa rang takin taxi kong khar chu ka hon saka ludro itlayang min ngei tua to lo la lim takin inun I mang don nia ka du sak ve thei dan berche ani hi kal toro kati a amit tui adan zo ngang lo chu aron luang chuaka rang takin asuhul thuaya har chati tak chungin aron nui lui sama ole nang po lim dewin o ti pa in kadara chuan abeng theka amit tui chu aron luang le thina shu khulpa chuan taxi a chuan aluta taxi chunga alu hnu chuan atap na sangutin karing le lam ka hoya chak takin ka kal ngala motor ri ka hriat phak lo hnu chuan muang changin ka kala ka hoi le ta engtin nge mo atel lavin ka hlimang le kha mei cheril ruthiang hlim tak athin lungpo ke thei doma dom ngai thin kha ke chuan olsam takin ka ti ke som ta vek si a ka oma beite kha athak hlel te lul nen emi ka mangai reng ang che reilo te nu a chuan ka phone chu aron ri a ka doctor bok alo ni kar tam tak chung chu a call ka dong to phone chu kala a hello doctor Kent kani e treatment la tur chuan local sam ro hun inei tlem to ti chu ka ria a ma se thil makpo athleng thaya hun chu kan pot sei thei mai thei asin ti in hospital kal tur chuan min nge na ke chuan thil mak a doctor thil mak chu abei sei tu te zinga mi tlem te chunga chau athleng thin ke chuan bei sei po ka bei sei ve hlei ne ti in beidong tak chuan ka chang le ta doctor po chu angoi renga I mo doctor kha ka mangai deuh ka hril che kha ila ria em tun lok khan nun thar nei turin akal bo to asin ka in sum zo lo te wania ma se alhlim don ti ka ria ani
kalau thita ani po in kachunga thil thleng hi engma hrilsu o min tiam ro ti in phone atang chuan ka ngen chiam maya doctor po chu angoi deuh wanga ka tiam ma che in hospital a chuan local phot mai ro I thayang tiro ti in min ngen let zoka kana chu aron zuala phone chu ka ofa anat mawang chuan thok lak po aharsa a ka taksa chu azoi tiala theilavin ka phone a Amelia thalak ka kol chu ka met chuaka Amelia ka mangai min kalsan theina na ithin lung ka hliam masak kher angai awang hian poi ka tilutu kasin ti in thalaka anui mel moi tak mai chu kachula thoklak ahar tiala leya chuan tlusopin kamit chu kaching riaya atopta lasinula le sikul zirtir tu inkara mangai na maktak chu ziak tu Samson Ahmar mishing le khoming te hi phua chop mai ani zandar kwa vel ani to a kol kul khapum chu are thiapa zan ani a poimo ma om lo chuan tuma an chuak zen lo chu zana chuan tlangwal pakhat hi khomora tu emo bei sein a thurana ui an u chua nakin dewa chuan ram huai muta ang shimin an bau luaya mitam taktan chuan hlawa tlan ho dai na tham ani tlangwal ro chu mangai ber mu bei sein aring afana ui an bau chu atanga rei vak lawa chuan tlangwal omna atanga lavak lo lam chu ui pani pathum bel hian an bau leya alampana mangai thang niang ron pen phei chak chu amuta a aron nui var le ngala limna in kha azarta ani duat ka nga na che arei to asin I local to don lo mo ka ti man hiala thang niangi chuan nui se chungin locale zana hlopo soi thei lawin karon pan sia lom ibula om ka thlak lel awang le ka mangai che awangin usom karon pan trang che ani hi a ole a mel moi zia chu mangai tu tan chuan khovel thei ngil rum na tham atling hial ome chuti chuan in mangai te chu san thim kara tu dangai lavin anin ku vonga duat ka thin lunga icham renga sin kamit thla icham renga no pangle khajir tir po katui hlei theilo kati sual pheng phung zela soi chua thiam ba kin ka mangai chia ka vai lutuk che asin thangte usom mo keipo ka mangai lutuk che wangin min dang tu tam tak pal tlangin karon pan che asin in mangai tak te chu anin kuwa chiala khovel hi an thai ngil hialani an valim dun tak chuti chu kanin nei mei don em ni thangte ka mangai chea nangpon min mangai boka dam chunga omtlang turin in nei mayang miang thang niangi chuan thopui ala hala usom min the chiang lawani in nei lawin ti hian hlim takin om mai ila athalawem ni in nei lam chu ngei tu lo mai la chutiang te chuan in mangai man awa om lo ve ka mangai na chahi dam chunga ta na sin iwa soi phal sok ve min hnial lo mai la duat chutiang ani lo usom kan ni na ain ang lawani mangai chu ka mangai lutuk che alom ma se ti chu enge omzia min ring lawem ni duat chutiang ani lo isiat thiam turin engtin nge ka silfiang che o kani na hi ka se chiang mani thang hniangi chuan atia so ma chuan engma a se thiam reng lo thangte dik taka soi chuan tun thleng poa ini na in khuwa I chung te chanchin ka semia lo hi ka thiam lo ani katlo mani usom soizom to lul su ania lom thangte ka mangai chia dam chunga kanupuya ta na nei che kalotuma I chungchang selavin engpo lauti ni ila ka mangai rengang che ti ring mai ro angai na selo le thlaphang ang reng takin thang hniangi chu ameng tal rala ani ni te se ti ni om takin aron tong chuak ta a ni le usom kani na dik tak sheta la min la mangai thawangem
mangai lutuk thau don ka ti chu eng po ni la nangma chau ka mangai berang che min ring sam ro thang te zan are tel tela thifim atho hewa kol kul khopum an mure thiap to ani ni le usom thil ka zo che anga dik takin min chang ro o min zot mai la min ring lo em ni a karin che wangin hei chen kan lo in kop to ani hi ka zo tang che thlasang lasi ram huai ti vel hi an om tak takin iringem usom so ma chuan chu zo na chu mak atil lutuka thang hiangi chu a en deu hau maya duat uang te su zan are to si tiang chu min zot te su a kati tak takalom usom min chan du lo pon apoi chuang lo an du le an lo om ve anga du lo le an lo om lawanga apoi em ni kala mungai si lawa ka shelo an ni nen chuan enge in kung keina kan neya kan no pan lai chuan mutna la si chung chang te thon thu angin kapu in min sil thina angai nom thai khop mai usom he khovela hian din phak bak thil mak khi tam tak a oma no panglaya thon thu anga pi pu ten min lo sil thin kha latong ve lo chuan an ring thin lawa abi takin mishing nun pia lam thil te hi mishing in oi har sa an ti thin nangpon i ring lo hi a om ka til tuk thau duat areng rengin anni le ke ni chu engtin nge usom anni le ke ni chuan in kung ke na thuk tak kan nei sin kani na po isiat chian mi lo kha o ka she thiam chi lo na chu soi zel ro du tak ke hi lasi emo pakhat khat chu lo ni ta ila min la ma ngai thei thau angem thang niangi thu soi chu so ma chuan angai na reng a shelo a fiam thua alangai reng ani thang te min fiam to te su karil ru a buai zo to ka fiam lo che sin usom ka ti tak tak chu wanga lom min mangayem tia ka zo na chanja chu so ma chuan a mangai chu mak ti takin a en renga tuna chau hian a thang har hlol ang mai ani a mangai tir khan an khuale a che vela thang hiang shetu an omle omlo azot kwal vel thina ama shetu soiro a ming ang pu tak ngial po a mu zo lo ani atop ta zong si lui kurung ziak tu WT zonun siam ralte mani deuh khan Mizoram marlama kazina chu mi tum chuan ram chhuwa ka chak ema wangin hruizi khia ram riak tur mi pahni kazuya ram hnuai a zan thum lai kan riaka chu mi tum chuan zong si lui kurung chu ka hmu ve a tuna ka han sei tur hi zong si lui kurunga kan thil ton nilavin chu kurunga thil lo thleng to jok chu ani don ani zong si lui sim hi motor kong puya tanga kilometer nga chuang vel zet tur alani a khu atang phei chuan kilometer sari vel lai ani alui ruam sim hi ango ala cha in min a zong wa pe lo na alani a sa ala tam hle a chutiang bokin lui lam sa po man pe thu alani lui kan thian tlai atang chuan sakhi huk thom hriat tur om renga sanhu thar lam tak tak savom sajuk sanghal le sihal hiak te chu mu tur atam na ngiang mai ulbun silai chu kamizui te chuan pai ve bok ma se sabai tura thok chuak an ni lo awangin a san pa chuan chan emo ve emo an tum chuang lo kan ria lu tuk ni leng chuan kan ria bu kianga hruizik om ang te chu kamizui puluai le putluang te chuan an khea kei ram hnuaya latla thang lo chuan luidunga hol rok nen ngate le ulong kan chome tur kalo waya hemini hian kan bu kianga hruisik om ang chu anni ram hnuaya chetla thang chuan an khe zo tho thanga atuk chuan luimong lampanin kanin suan thale ta a luimong lam ngo a cha zel dan hi ka soi thiam chi alawa ka soi thiam dan om chun chu vandum pol rui han mutur chuan ngil taka hoi chauwa angai ti ani mai chutiang khop chuan chulai lui ruam ngo chu ala cha ani ni atlang sang fe to in karinga engchena sange ani ero asiat mai thailo chuti huna chuan ataka kurung ka mu to azonga seile mira ber mai zong si kurung chu kan zuk thleng ta ani akurung kuang zaw zong awang lam hi
fit som ni chuang ma tur ani a adung phei chu meter som nga chuang zet tur ani tuin achim chin chunglam lungbang ringot po fit som panga ve lai tur ani a furlaya tui chim chin san dan tur phei chu turu tak ani atui chu adumin adum nguk thaya akurung mong phei chu zukmu phak ngeina a omlo chuti chung chuan sangha atak nge ya aruala tlalai ka mu tamber tum chu katong thau mai chu kurungin mi arab dan ka soi fia thiam dan chu hei hi niro se eng anga tui thiam po ni ma ila chu kurunga kher chuan kalut lawang ti hi chu kurung ka mu rual chuan movie le film vela kan mu thin dil le lui ti bai om tak ram samak le ti bai om tak chen thin na ta hi kamitha a aron langhal oi thei ani luimong lampan zel tur chuan du than tur pathum a oma kamizui te chuan an hruizi khe chu du tok an langa silawa hruizik zonga luimong lampan zel tur chuan chu kurung chu leuka yemo mau pum siama inkar ka yemo a helna khampanga zon mei chu angai ani chung du than tur pathum omzinga chuan a pakhatna kurung leukai chu kayatan chuan a hlewa hleu chu soilo angam po kangam ozong lawa a pahni na mau pum siam zeta inkar kai tur la chuan kamizui te chuan hun kan nga to kin an sa silo lo thei lovin khampanga chuan a hel na khan chu kan zong ta a nim pik le bon mun an han sam kuak duak chuan kal theina tur tok chu alo om ve zela nakina chuan chu kurung chung zon sang lai ber chu kan han chuang chuak ta a chu mun atanga kurung tui dum kuk mai ka han thlir chuan mitimur oi thei hialani sanga te chu som rual ve lai in atleng hula ma se chu kurunga om an ni awang ringot po chuan it na chete ma kanei lo kadin na mun chu lungpui chung zol ani a kan chuk le zel na tur chu nim pikar ni to lavin pial klep ani to a kurung chung chu thingkung lian pui chura rual din thuau na le mau mun ani awangin a hnong em a chu chuan ruwa tuitlak ma alani na chungin pial klep chu ati hnong veka analin tolthuk pal ahla om kher mai tolthuk pal vai chuan kan chan tur chu achiang reng mai ataka ka kurung mu to a kalatri ber chunga tlak lu lo chu chan tur kanei don hau lo ani ma se ka kalpui te chuan rem an hrehlawa chu pial klep chu kelonga chukna chi rual ni in an hrelawa ram hrui sa tin thingkunga an trona chu mi hmang chuan pial klep nong zet lai chu kan kal tlang thei ta a ama ero chu ram hrui chel tlat ma ni ila kurung chung zona kan om chung chuan katiril akhuru zoi thau ani kurung kan hel hnu chuan hruizik kan hmu ang chu an han khe le zunga an du tok an langa lo dewa wangin alahma thau a ti in luidung chu kan zo thale a thui kan lakal lo kan pel tak kurung aya zau ma se alui kuang niam deuh zok si hi kazuk khleng le ta a chu kurung hel le tur chuan hun tam kan mamo le dona an hriat awangin ka kalpui te chuan hel to lova le chan mai chu an rel ta a arukin kalau lom kher mai chu kurung masa jok ang em chuan katri ve lo na in hel tura han ma chon le sim chu kazuam to meu lo ani chu mizan chuan kan hruizik khesa chu khiarin kan phur tur kan siama ram kal thang kani lo awangin ka phur chu an phur chan ve ai puwa rit lo zokin min siam saka ti chuan atuk thuan ei khama ho mai tur kan ni to awangin mai pui kan chep hlua mut zai kan rel ta a karil ru a kan kurung hel tak chu acham renga kamitha in ati omzia te chu ka murenga chu kurung chuan chanchin engemotak anei nge ringin kading lamamu puluaya chu kurung chuan chanchin danglam seitur anei le nei lo chu ka zot taphong maya
puluaya chuan ithawa alaman tlat che animo kan helaya imit mengkha kalau murenga kafiam du lo mai chepo a ati a abutna tang chuan athawa amei zuk tur vai hlo chu zialin thuziak mi te iniboka minazong hriat lo khu kurung nu pachanchin khu kahan hril tak tak te ang che ati a athut mun chu arem thasau sawa hetiang hian zong si kurung chanchin chu bin hrilta ani khu kurung zuk mu chuak tu chu keini tan po hriat phak ani lawanga a chanchin masalam phei chu hriat po kan hre phave bok lawa ma se kan rol thar chu atirin thingdol khopa pahnih hi sangha bom turin an thok chuaka chu he kurung pahnih hian makdang lam na riau naya kan hriat tak tan na chu ani thingdol pa pahnih chuan zong si ruam chu sachanga an loram chu a fo to na ani awangin hrechiang thokhat to anin ngaya zong si luya chuan kurung inhat lo tak pahnih a omani ti po an hrelok sa veka zanni riatuma thok chuak an ni awangin kurung an then thlak ni chuan sangha chu an bei ngal mai lawa an rialu tuk chuan sangha bom tur chuan anin puwa cha ta a an tumlok angin kurung thlang jok chu an bom ken chuan an han bei masa a an bei sei ang nge in sangha chu an bom thluhnem nangiang mai aron lang ate chau po chu an char seng lo ni in an soi an voi khat bom vom na leka po chuan an hlotling chu ani ngal der maya ma se kurung chak jok chu bom lawa han hosan le ngot mai chu an ui thlunga nga bom tum chuan an han in phua cha le ta a an bom chu vom mai thei turin an pei fel le a bom tura an han hal don lai chuan chu kurung kuanga chuan othang khok tisu tiri ni om takhi an ria ma se an thom hriat chu an beng cheri mai maya nga in bom lui an tuma avom tu tur jok chuan avei hlo zial zuk lai chuan an bom fuse chu a han depa a dep deuh chau ti chuan a bom ken chu a puak ngal ta dur mai ani oma a thian pa avom tum tu lo jok chu bom puak chuan kurunga chuan a hnol thla a bom tum tu chan tu re ro chu i hriat thiam mai karing kurunga tlazok chu tuya tang chuan a hleu chuak thei sama a ma a an thian du na an din na mun a han chuan chua le chuan a thian pa tak sabung sang le thisen tharlam tak lo dar nuai chu a han muta a sil a hain amang angkher mai chuti huna chuan sanghalam alang to lo mang ang via vetilavin patlinga pumpa chuan a om dan tur chu angai tua felngal zunga a thian pa tak sabung sang achar thai ang te chu achara alubung kurunga tla te chu azuk char le nunoa ti chuan an sanghaman to sa chu kalsanin a thian pa tak sabung sang te chu an sanghada na tura an siam bom ranga chuan ada a an buk lam pan chuan a phur chauta a an buk a han thlen chuan ni po a hniam to hle a man mo takin a thian pa tak sadar nei nuai chu sa in ai lo nan chol cha takin a china lungin adel le thlapa ti chuan khua a zual kau tur chuan a hota a thian pa ruang ti tura loi anei ho lo na in ruang kan ti thau mai ani ang chu kalsan chu a hre ve hle a ma se ama po hliam tuar ani awangin khua a han zual kau phota a hran pa a ruang hlom tura tho chhuale mei chu poilo tura angai ani man mo takin luidung chu azo chawa ram hnuaya apen lu ma devin khua chuan athim hnana khua athim fel deuh chau ti atang chuan omak tak chuna kurunga othang khokri an hriat ang deuh mai chu a hreta tlat maya luidung tluan khok rai ra in o chuan tisu kati kha atimol mol reng mai ani ome a hlau deuh awangin a man mo zual sau sawa naki na chuan lui atang chuan tlang dung zo turin ram hnuaya aluta a ma luidung a zo chaulaya a othang khok ri hriat chu a hreto lawa a thopo aveng huai to a ma se khua thleng turin kong chan ve vel akal to ang ti atang chuan a hnung lama mihring thom ni om tak hi a hrele chanta a atira chuan athom hriat chu man mo taka ronkal hlok thom hi ani a
achang chuan ha em ang hian a thole hlai thina nakina chuan heirual lavin a thian pa o ngei mei chuan phak iwa har ve mole milo ngak ve deula aron ti tamaya chu o chu a thian pa o ngei ani ti a hre chiang khop mai ani chuan a hlau na sata khop maya a ma aya chakin akal chak deuh chuan a thian pa o bok chuan mi ngak don lawamo mi phat san ani mo ka thurual pui ini ani lom ni ti te in aron aw ruai thina ati ngai na shelo chaw to bok si chuan thiana min kalsan lul to te i ruangin i chung te hnen a thlen thei nan khuwa kapan ani hi a han ti a chu ve le o chuan mi phat san ani ka chung te chuan ka tak sabung sang chana loi an nei don lo enga nge min hruai ho ve lo mi phat san ani ka zui zel don che damin i chuak bi khau lawang mi phat san ani aron ti ton maya chuta zet chuan a hlau thove tangang mai ma se a chau em awangin a thian pa tha chu han tlan san thei rual ani to si lo chuti ani anhu ron in lan ro atop ilo thleng lo te ang idu ang tak chuan mi han ti hlum don te ati ta tona ale hoya asi de chuan anung lam chu a han chun kual ta a chuta chuan a thian pa ruang am ngei mai mel ti tura loi nei si lo thisenina a bual hu zui mai loading chu a muta a chu vele a ulbun silai chu alek kang thuta ahmed puak ta thor maya chu pa in ni khuwa a hriat chin chu ani hemini hian chulai ram ngo a chuan ahma zana tlangwal pakhatin sangal aka hliam hnu chuin thingdol tlangwal rual khat an lo ram waka van duai thlak nge van nei thlak kan ti jok don an sul hnu chui an hlo awanga tlangwal tlem te sachang fual te chuan chupa in chhal ri le asilai me puari chu an lo hria e khai tual thi an om nge done ti in silai puana lam chu fim khur takin an vapana chuta chuan chupa chu an va muta ani kai har tumin an han beya a har mai theilo awangin khuwa an zon hong ta a atuka aron har chuak thei ta sha ma athil ton chu asoi thei ta chau ani samkol rotin adam lo zuya chumi achin chu palavalai te lani chungin dam thatti anei ngai talawa anu kumni leka abaural ta nge ani mak deuh mei chu a thian pa tha in a hnena asoi ange in ruang hlom tura zukal te chuan tak sabung sang hlom tura loi an zuk nei lowa chu kan hriat phak china he kurung chanchin makdang lam tak lo in tran na chu ani